ang u. Chanchin Tha Luka ziak bungkua chang 23 na. Chanchin Tha Luka ziak bungkua chang 23 na. Tin, amah vekin mi zawng zawng hnenah tupawhin zir duh chuan mahni hlawmpui sa lovin ni in a kraws hming zui rawh se. Kum 14 chang 27 na Luka ziak tho kum 14 chang 27 na. Tu pawh mahni kraws pawh mi zui lo apiang chu ka zirtir a ni thei lo vang. Tu thianghlim kan chhiat lo pawh kan za tan a thar in min sawm sak theuh lo si. Ka rilh lawk chiah lo nangin Pu LV Laltuntluanga, Secretary KGP Assistant Leader maw Malsawma dil tawngtai turin sawm kan duh a, kan lo sawm lawk teh ang. Themai pawhin Pu Lapa hei zainah hun tha hun ropui tak mai min hmuh tir hi lawmawm kan ti a, kan inlawm thu kan hrilh a che. Zanin ka hman zawng zawng hi Lalpa a inmalsawm la, hlawk tak kan hmuh theih nan ka rawn dil a ni. Lalpa tun hunah hei kan speaker hnen atangin thuchah a ngaithla dawn a ni a. Lalpa thunung thutak chu zaninah hian kan ngaihthlak theuh theih nan nangin ani pawh dinpui tlat la. He thuchah hi Lalpa kan tan a chak tharna, hnung kan zuina kawnga chak tharna a nih theih nan nangin min buatsaih thar leh hrep ang che. I Fapa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Senator ho te lo kal khawm zung zung te, Lalpa Isua Krista hmingin chibai an buk cheu a. Isaiah hian min hriat angin, Chanchhuahna camping Kharna na nei dawn a ni a. Kan ngaihthlak ang khan hei game hi kan lo ngai hnu a, kan lo hlut hle mai tia langin kan hria a. Khati zat mai kha kan han lut khawm chho kha a ni a. Mahse chu kan hriat angin ruihhlo avanga Nun danglam, nun phung herh danglamin kan awm a, eng emaw zat kan chhuak tawh bawk a, a tawp thleng a awm tlat hi heti zat hi kan han awm thei hi Kohhran ten min tawngtai pui na a ni tih kan hria a, Sailawin lawmthu kan sawi mawlh mawlh duh a ni. Inchhung mai lova kha Sainah hian mahni branch deuh te kan han inkhawmpui te kha Kan buaipui zia, kan vei zia, kan tulpui zia a langin kan hre bawk a. Min hmangaihtu ten la tam hle mai tih te ka rilru ah chuan lo awm bawk a ni. Kawng leh lamah chuan kan ngeiawm a, kan huatthlal a awm bawk a, bum nen, dawt sawi nen, chutiang chuan i kawng hrang hrang hi kan zawh a ni ber a. Nu leh pa ten min han tih hlei thei vak lo pawh hi A awm viau set a ni. A ni ti deuh thaw in pum hi chuan in ngei te pawh hi harsa a, Mara chu chhungte min hmangaihtu ten thei tawp in min tawngtai pui thin a, Zaina hian hetiang dinhmun hi kan han ding thei nge hei thawmhnaw pangngai hian an ha a, chawlhni thawmhnaw kan hak ka ring bawk a ni nghe nghe. Pathian i thawmhnaw nei hrang kan nia Mizo te hi. Pathian i thawmhnaw kan han hak tawh hi chuanin kan rilru hi a Pathian ni keuh ngei ngei a. Mara chu thawh tan nge tang hian Pathian i thawmhnaw hi kan han dah tha thlap a. Mahni kawng kawngah hian kan han kal thin a nia. Ram pawh hian a suatpui zel nge suatpui zel lo te phei chu kan hre tlang theuh a. Pathian i thawmhnaw hi nei Hrang lo ila ni tih hian Pathian i thawmhnaw in bel ila chu min vawng phian mai a ni maw tih te ka rilru chu a awm a. Aa Pathian i thawmhnaw khan hak tak lo hianin min vawng ta lo deuh a ni mai thei e. Zainah hian hei inkhawm pawh kan tha viau mai a, hei a lawmawmin kan hria a, kan ngai luat kan ngai pawimawh ten kan hria a, tin hei Kan Speaker zawm tak tak mai te lawina pawh khan a ni. Hei Zainah pawn kan upa, upa Lempuia, Speaker tha tak zing a mi in hei a rawn bawl na a rawn haw lo mai tukin ah ka lo thleng a tiin kan hria a, vawiin kan inbiak khan kan vanei hle mai min rawn kalpui hlauh mai bawk a. Zaina hian a chungah pawh lawmthu kan sawi duh a, hei tul tak tak vek mai kan an ni a, tin kan upa ten hei min han telpui thawk mai a, an rinkhawm pawh ka ring mang lo va, i keini ho hian te kan ti let let mai mai chi te ka lo ti deuh a, mahse kan upa ten an lo ngai hle mai a, hetiang a min an kil kawi tlat mai hi kan program te zawmtute ni bawkin kan hria a, he thlengtu program committee te chungah pawhin lawmtu kan sawi mawlh mawlh ni se tha awm e hei dar leh ka ri a, thu ka sawi tan dawn a hma ka chuan ka hun a la ni lo va, thu sawi rei min tih loh tur a ni, dar leh atang khian siar chauh tur a nia, a hma zawng kha chu thu ka la sawi lo a nia. Ka zai pawl han nei a nia kha. Ka lo ka lo ngaithla in keeper zai pawl kha a mawi chhuak in em se deuh a. Ka hriatna beng hi a tha ta lo nge ni ka hre lo a. A pui em mai. Zai pawl min ba kha ti zat mai kan han awm thei kha lo ka ti. Zaiah hian Cross pawh Isua hnung zui tih hi Kerawng Hringthupuiah kan han a ni. He mi a tak deuh mai thei e. A kan tih dal deuh te pawh a ni anga kan lo hrethiam tur a ngai la sawm e. I Pathian thu tak tui pawlh lo a nia, Lal Isua tlawmna aw ti Lal Isua nia i Setana a tlawmna a nia, chuvang chuanin i mut te hi ti chhuak duh a, mahse kan mut a chhuak lo turah kan ngai a ni. Vawiinah khan Revival Director hnenah te report kan pe ve a, kan chu mi kha lo awm ve a, ka zeuh kha kan hre vek ang a, enge bungraw theihnghilh te awm em, building theihnghilh te awm em, a awm nual mai thei. Building kha kan hawn lo a ni, then chuan nia kan pui nawi deuh a, zanga chin velah kha chuanin Slipper in khing lo, chapal in khing lo te kan hmu a, a nuam ve ang reng khawp e, kan upa te hian an hmuhpui sela chi a pui an ti ve ngawt ang. Slipper in khing tlat lo mai te, bedding bo tlat mai te tun thleng a, bedding la awm phung mai te hi engtia han ngaihtuah tur nge ni signal in a nei neih mai dawn nge ang. Tumah ka ta an tih loh phei chu engtia tih tur nge ni? Eng chutiang vel chu kan netu chu kan game hi camping ropui a nia a hei a pu fak te te ho te a pu bema te ho te an sawi tak tak chu luh zan te kha video in lo la sela che in han hmuh duh dawn si a pui a nia pui vek a ni a khami zan a lei hai ngar ngar mai te maw a phun ngai te kan nia mahse zainah hian hei Chutiang hmel chu an zawng lo la inhmu miah lo vang. Lal Isua'n chanchin tha ina kan nun min an luh chin chuan hmel leh nunphung zawng zawng kan incheina zawng zawng a lo danglam vek zel mai te hi chanchin tha thil tih theihna ropui tak in kan hria a. Zaina chu chu kan thumah ve lawk a nih chu. Kraws pawh Isua hnung zui i nia. Ke lut leh lut lo zawng zawng te chen kan mamawh tur hi Pathian rawng chuin kan thlang a ni. Ke par te bual chauh a nih chuan ke par lo zawngin ke par te min melh thup ang a, a kan lawkpui lo ang tih kha a lo si a. Chuvang chuan ke leh ke lo zawng zawng te tan pawha pawimawh lutuk mai chen ah hian sawi ka tum a ni. Ngin a ni loin thupek a ni. Chuvang chuan a duhpui nem taka sawi chi pawn lo, a khawng deuh lap mai a ni. Kraws pawh Isua nung zui tih hi chu China hian rei kan daih lo thin a chhan te, zu, drugs, nula tlangvalna leh chutiang ti miah lo pawha kohhran ngaihsak reng reng loh thin a chhan a hi. Kraws kan put mang loh vang te pawh ni mai. Zairah hian a thente chu rui thei thil avanga Lalpa leh Kohhran ngaihsak hlei thei lo kan nih lai harh fim a, Lalpa leh Kohhran ngaihsak lo hi kan ramah hian kan pung tulh ve tulh mai ti hian ka hre ve thin a ni. Engin ngaih ve leh in lo thil ve ta. Zairah hian chung zawng zawng tena kan mamawh tura chu han chhawp chhuah kan duh a ni. Enge kan cross put tur chu ni ta? Eng nge kan cross put tur chu tih sawi ka duh a ni. Kristian ram kan ni a, a mak khawp mai. Pathian thuite kan ngaithla a, kan Amen dual dual amaherawhchu nunpui leh nun chhuah tak tak a, han ti dik tak tak tur chuan a lo har deuh a ni mai thei. Kan rem dik hlei thei lo a ni. Pathian thu chu hun atana hman chauh tur a nia, a hun a hman tur a nia Pathian thu chu. Tih thil khil leh sang leh eng emaw lutukah hian ngaih loh tur a nia, a huna kan hmang dik thei lo lai kan buaina ber chu ni mai a, a hunah hian hman mai tur a nia. A hun lo a intlawmsiak te, a hun lo a intuisiak vak vak te, Heng hi thil tangkai lutuk pawh a ni lo a ni. A hunah hian tlawk tur a nia, a hunah hian tui tur te pawh a nia. Kohhran kan nge kan cho lai tak hi rawn dawltu 300 rual 400 rual ho ten ban kan phar suau hun tur a nia. Mahse, min han chau ve leh heng kan han chau thar ve leh tlat mai a, a chau chau ang chuan an han tlan zui pawh a ti a. Ka tih te kan ni ve bawk em tih te pawh hi ngaihtuah tham ning kan hria a. Chuvang chuanin Pathian thui a huna kan rem tih theih loh lai kan ram harsatna te pawh ni awm e. Kan cross put tur tih ah hian kan kan ngaihdah reng ang lo thei mai ni maw kan ti a, tlema pasal nei fuh vak lo te han ti ila kan sawi sual ang em ka hre lo va. I inkhawm pawh phal mang lo, ka tiang a i kohhran thil tiang pawh kel phal mang lo pasal han neih chuanin Nu thenkhat chuan ka cross put tur chu kan pa hi ni mai, han ti tawk te pawhin kan awm thei mai angem ti kan ti a. Tin fapa sual leh fanu sual deuh nei te phei chuanin a ka cross put tur chu hei ka fapa hi ni mai, han ti tawk te pawhin kan awm thei mai angem. Sawi eng nge kan cross put tur chu ni ta ang ti lai hi. Thenkhat chuanin chutiang chu kan in tih dah dan te pawh ni mai thei. Mahse chutiang chu ni dawn ta se la, Bible-ah khan chu chin thang luka se kum kua chang 23 na rei te dah hi a ngai dawn tihna a nia. Inamah vekin mi zawng zawng hnenah tu pawhin min zui a duh chuan mahni hriam pawisa lovin nitin a pasal puiin min zui rawh se tih kha a ngai lo. Pasal nei lo tan khan kut tur an nei dawn lo. A reng reng a, mahni cross kut tur te mahni pasal te an dawn a, tuk chhuak a kut atan chuan an hnawk ang. An lian lutuk dawn. Pu deuh ut ut hrep mai dawn a ni. Kha ka chu Bible in a sawi tum chu ni lo tiraw. Ka fapa hi ni tih pawh i dik chuang lo. A thenkhat chuan kan cross put tur chu hrehawm hi ni mai han tih chuan 150 vel chuan chu chu ni, chu chiah chu kan cross put tur chu ni tih hi kan pawm dan a ni. Mahse Bible chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a cross pui min zui rawh se. Chun kan chu kan thianpa hi hei hmapi hi hmapi kan thian hmapi te chu hang a nia. Hmapi hi duai ti vak lo. A hmapi hi a pui tia dawn kei chu ka duh tawk khawp mai a tia. Hmapi te chu e chhungkaw rual in vei fe tham hi nia chutin te chu hang lutuk tak mai hi nia. A tlem a ei tam deuh phei chuan chili rial sawi zat mai ni. Tuma chak loh phei chu Thianpa hmapi ei luat tuar lo pum nuam lo ka pum a na ngai sin pepti ka ti reng mai. Ka pu chu chu a cross put tur chu ni mai em mi nia chutia hlawm i kan cross put tur a ni kan tih si chuan tiin kan zawt a bawk a ni chu chu ni mai. Hrehawm ti chung chunga cross a hrehawm ti chung chunga a inkhawm te kha a cross put chu ni mai a la ti hrang thung. Pathian thu kan thlir dan leh kan awm dan hi a mak khawp a. Zirpain a lo hrilhfiah ve lo. Nu pakhatin a Pathian thu hi a har a ni. Tih dik hi har a ni, nunpui hi har a ni lo tih lo tia kan zirpawi a eng nge nunpui har tih lai chu le he chhiar ngai lo mi hei en teh. I biak ding lama bengtu hnenah chuan lehlam pawh a dawr rawh tih a nih hi. Thil har lutuk a nih hi aw ka pi thil thil dan a dik lo. Engte kha ti zawng in thil tur a ni. A dawrtu lamah ṭan tum a nih kha, a bengtu lamah ṭang ta che. Mahse kha ka Bible tum a ni miah lo a nia. Ih Bible tum pawh chuan kan chhiat pa lo hrilhfiah ve dan mai mai a nia. Nia, Pathian thu hi mahni duh dana han ngaihtuah chuan awlsam deuh deuh a tih theih a. Hriawm hi kan cross put tur a ni han tih pawh hian damlo chu leh harsatna nei chu a inkhawm kha kan cross put tur a nih dawn chuan Bible nena inkal dawn tak a ni. Bible chuan mahni hriawm pawisa lovin Chumi chungah chuan Kraws put tur a lo awm a nih chu. Unau ka hre eng nge kan Kraws put tur chu ni ta ang tih lai hi. Kan Kraws put tur pawh hre lo chuan a put dan tur phei chu kan thiam dawn lo tih lai chu chu lawm zaina hian kan zir dawn a nih chu. Hetiang in sawi teh ang, kan Kraws put tur chu tawi zawngin khenbeh kan nihna tak kha kan Kraws put tur chu a ni. Khenbeh kan nihna tak mai kha. Piang thar ka ni, kan thinrim thei tawh lo, nena nun neitu kan ni han tih an iak han iak pawh hi maw? Kraws pu lo chuan a dik thei tlat lo. Hrut ka chu Fehkung sanah hian nena nun neitu tia a tui em em a hming sawi lo ila. Nena nun neitu tia tui em em leh phur em em keini chu thinrim thei pawh kan ni tawh lo a, nena nun neitu kan nia tia tui em em mai fehkung an sa ta lo mawle. An fehkawng sahna khan an thenawm pa nen khan an inbak kai ta. Patling chen tum an lek ta mai. Insan duh ti tih deuh tawh. An thian ten an va thelh ta ek ek ka tih tur lo. Patling ka ti anga i intih tur ni ngai lo an ti an va thelh. Marawh chu ani hnena nun neitu inti tui em em mai keini zawng pianthar kan nia hnena nun neitu kan ni thinrim thei pawh kan ni tawh lo tia tui em em kha. A lungawi thei tlat lo. Fehmuan sap zo an haw pawh kha a ding nalh mai. A rin rilru dam thei lo an sitting room ah lo thu a thiam ten i lu i lut kawi ten a ni hnena nun neitu kan nia keini zawng thinrim thei kan ni tawh lo tih kha a tuipui khawp mai a, Kachin khan a thinrim em thinrim lo em tih te pawh i zawt eng awm tia. Min haw kha an thianpa inah chuan an lut pawh a ni. An thianpa a lo la kal ding deuh a ni. Sitting room ah a lo la tum bar mai. A ngaihdan a ni tlat lo. Lo la thu ngawi vang. An ni thiante chuan an va kal kha a inthlahrung takin kha thianpa Kei Isua, Isua neitu kan ni a, piangthar kan ni a, hnena nun neitu te kan ni a, thinrim thei kan ni tawh lo tih kha i tuipui khawp mai. Nachina thenawm pa nen a chem tum in a han lek a, in an intin deuh huai huai kha, i thinrim chu ni em lo ang chu maw? an ti a. A ngawi vang vang ta mai a, lo thinrim thei nasa a ni. Tah chuan a tawpah chuan a eng lo a nih hi. Hmehna nun han tih pawih mahni chauh awm a neih chi lo ni dawn hi a ti a. Mahse chu chu Bible in min zirtir dan a ni tlat lo. Mahni chauh awm a neih chin lo. Pathian thu hi a hun a rem dik a ngai tlat a lo. Zela pawh a nihna takah chuan i ti bula thu hmenah khan ka thiam lo le min ngaidam. Keimah vang a lo ni min ngaidam teh thiam nu a ti chin teh. A buai vek bawk. Eng nge? Eng nge? Ti mai ang. I thian pa bula pawh han ti chhin teh. Keimah vang a lo nen min ngaidam teh, ka thiam lo a ni min ngaidam teh, han ti huam huam chhin teh. I chawk buai vek mai ang. A hun lo alawm. Ka thiam lo a ni tih kha a hun lo alawm. Nupa pawh kan in bakkaih hunah chiah khan keimah vang a lo ni ti thei nuna kha a rawn chhuah ngai lo. Thenawm nu leh thenawm pa nen khan an inbak kaih chiah khan tah khan ka thiam lo a ni tih tur a ni. Pathian thu chu a hunah tum din chauh tur a ni a, a hun lova ka tianga lo in eng emaw chi pawh kha a ni chiah lo. Chuvang chu China pawh hian hnehna nun han tih te pawh hi Kraws pu lo chuan a nei tak tak theih lo. Mahni chauh ka ti a nih chi pawh nei nen mahni hun in awm theih ta. Midang te nen kan inkawl ngai lo, thiante nen kan rawn awm ngai lo. Tah chuan lawm ang leh pawimawh Pathian chu kan rawn dik ngai thin chu ni. Zela hi ram tak khen ve kan nihna hi zirchian a lo pawimawh khawp mai. Chuvang ni mai mai thei a ni, ringtu nun hre hrui kan tam viau thin mai a ni. Ka dan. Zela hi khawiah nge khen ve kan nih, engtin nge khen ve kan nih tih lai hi han sawi leh dawn ta ila. Petera leh John pakhatna pum nih chang 24 ah khan sual lama nung felna lama thi kha sualna lama kan thiam felna lama kan nun theih nan Krista chu kan tan khen ve a awm a ni a ti a nih kha. Zela hian sualna lama nung thin te Felna lama thi tlat mai a ti kha. Sualna lama kan thi a, felna lama kan nun ve theihna turin Krista chu khenbeh a nih zia thu kan hmu ta a nih kha. Chu ta mai chu Paula chuan a lo hmu chiang a, heti a rawn sawi ta a nih kha. Galatia hmun dik chang sawmhlinah khan Krista hnenah khenbeh in kawm ta a rawn ti a nih kha. Krista hnenah khenbeh a nih thu a kha a rawn tlang aupui ta. Nimahsela ka nung a ni, keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah a nung zawk a ni, an rawn ti ta a nih kha. Enteh kan rilru leh kan mitthla chuan Lal Isua Kalvari tlangah an khen bet a, a rual mi pahnih Kalvari tlangah chuan Kraws pathuma mi pathum khen bet kha kan mitthla hian a hmu mai thei. Nimahse, Zaina hian Paula chuan chuti zawng chuan a lo thlir lo tlat a ni tih kha a thu kan chhiar hian kan hmu. Zaina hian keini Kawrno te hian Kraws pathuma mi pali khen bet hi kan hmuh ve thiam a ngai tlat. Paul chuan chu chu lo hmu tlat a ni. A palina kha Paula chuan Krista hnenah khenbeiin ka awm ta a ti a nih kha. Chu Kalvari tlang a han thlir chuan Lal Isua ah chuan amah hi khenbe ve a ni tih a han hmu a. Chuvang chuan a testimony rawn aupui ta, Krista hnenah i khenbeiin ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu Keimah nun sawk a ni a ti ta. Chu chu ni Zainen kan hmuh thiam ve ngai lai chu Kalvari tah Kraws pathuma mi pathum khen mi pathum khen ve ni lovin mi pali khen ve hi kan hmuh thiam a ngai tlat. A palina chu nang leh kei hi kan nei tia hi mi in a zir chian loh chuan Zaina khen ve thu kan zir hi kan fiah zo dawn lo a ni. Lal Isua lam khi lo mahni inkhem beh chawp te pawh thil awm ve tir nia. Thenkhat chu tia lo. He pakhat ah Lal Isua an khem beh thu a hi an khem beh thu a hi drama KGB an zir an an saw pawh thiam hle mai. An saw na hmun reng reng ah khanin hlawhchham an nei lo. Thirtu mipui ni sela mipui nen an insur an hlawhtlin chu Tum khat erawh chu tisual ve ta tlat mai. In tisual ve ta. Eng dang a ni lova, Lal Isua an an khen ve dawn kha. An khen ve tur Isua kha thinrim tlat mai. A thin a rim tlat mai si. KGB hruaitute an hmang ang mipui hei ti zo zai han tih ve dawn chu a dik thei dawn emaw ni an ti a, a rawn inbe rawn a. A, a dawpah chuan tih leh a dang awm hek lo, a eng pawh ni rawh se, a thinrim chungin i kheng bet ang u, an ti. Tah chuan va kal ta a, Isua a chang ber kha an va hrilh, I pa i chan tur hei hle maw? Kraws a nun tun din chiah khan lungrun tak mai ka Pathian, ka Pathian engah nge min kalsan tih kha i sawi tur a nih kha, an va ti a ni, tum bar mai lo bu ngat ngat. A thinrim chhan ka engdang a ni lo va. Pilata hma a Lal Isua an sawi sek an han vuak khan Rosi mai zinga pakhat khan lo hek a deuh a nih kha. Engdang a ni lo chu pawh bialnu an lo inṭawm vang a nia. Rosi mai aṭang khan chance a lo la a nih kha. Pilata hma Isua an vuak hunah khan a lo hem deuh a ni. Kha kha a ngaihdan hi ni thei lo reng reng a hre kar mai a ni. Chuvang chuan lung hi awi thei lo va, chuvang chuan khen beh hunah pawh khan a thin kha rim tlat a. Tah chuan an khen beh dawn ta, thinrim chungin a ni, tum bar mai, Kraws an an tum ta kha, Ka Pathian, ka Pathian engah nge min kalsan tih kha lungrun tak mai a sawi, tum lai tak mai khan a ang zual tawh tih khan, Rom sipai zinga amah vawna deuh tu kha hma khan a zu hmu nih kha. A sawi tur sawi ta lo kha kha ang kha. Pilata hma khan min vawn a sak sak bawk. Ka lo chhuk chu chak lo viau. Chu mi chunga chuma an saw chu an vel ve tlat a ni. Niente chhuk leh hun tur hisap rana inkhem ve chawp chu maw? Ente a fuh thei ngai lo. Mahni inkhen ve chawp te hian tlo lo. Lal Isua la thil miah lo a, mahni inkhen ve chawp hi chu a kilh hi a pawi mai ni. Kan thian panga pakhat pawh zu leh hmuam hek lutuk mai hi nia. E heng te ti lo teh kha hei a zu leh hmuam te kan taksa tan pawh tangkai lo a nia, engmah tangkaina awm nei lo ti reng ringawt a en te an hau thin. Tum khat chu va hmu a, a ha lo var suau mai. Ka ma lo fai khawp e khai khai ka an ti a, ani pawh lawm a inchip a, a hnehna thuruk a chhar chhuak ta. Khen ve a lo ni daih tawh lo. Heng chu ngaihmawh deuh hi ka tan engmah tangkaina awm hlei nen ka lo ti mai mai khen ve lo ti vek tawh a ni. An lo haw in chip a, a tu tuk leh thum vel lah chuan aman a rawn hmuh hmain an va hmu nasa. Lo thu leh veng veng tawh, lo thliar leh sen leh hle tawh a ni. Tah chuan leh hmun lam atangin an va beng a, a lo chep laklawh si mai zia. A hnena thuruk ka chhar ta tih kha a tui zawk zawk kha a ni si. Lo chep leh tawh, lo thliar sen leh tawh si, a inring hman lo. Kha engtizia nge va ti? A nin han paih dawn se, hmu vek tawh se, chep laklawh tawh se, sawi ngaihna ve hek lo. A ngawi vung vung a nakinah chuan a ti la thawi a ti a. Nia, engteh Lal Isua lam thlir lova mahni inthen ve chawp chu maw duh huna zuan thlak leh kha a ni mai. Zela hian mahni khenbeh chawp hi chu a to lo. Krista hnenah khenbeh kan nihna lai hi min a zir chian a hmuh fiah a ngai tlat lo. Chumi ni lo mahni khenbeh chawp hi chu maw a to lo reng reng a. Chhim lama kan zinna an sazu vuak hlum pa pakhat sazu vuak hlum ang deuh chauh hi kan ni thin a kan ram hi chu. Zan khat chu ti ka muhil thei lo a ti lo. Kan barrel ah tui awm lo ah khan sazu tla hei zan a mu thei lo deuh sana an check thawk te hi a beng chheng a nia a battery han thawn mai hi an duh mai a nia zan rei tur tura ring tur tur emaw tih mai tur hi a nia. A ni mu thei lo khan an barrel ah tui awm lo ah khan sazu lo tla a nih kha. Tlan kual ri ruih ruih reng mai. A ni ning lutuk mu thei tawh lo pa ber ning lutuk tho chu i va chak dawn lo ve aw a ti. Toss line nen thing fak keng phei a. Tui zen chungin chu chhun chu sazu lian tha zet zawt mai kha lo men tle kar mai a. A ni zu kun hniam riai riai mai thing fak chuan a hem zawt mai barrel nen a ri bur khawp. A kam sir te thi chhuak sawi sawi ti kha chuan ti reh ve mai a, a ti a mut san leh ta. Mahse, tum zingah chhung te thawk hmain kawng leh kasa chu kawng hlum ka va paih teng a ti a, a va kal leh chu barrel ang chu en chu lo awm tawh reng reng. Mak hi ti em a tho hmasa reng bawk si. Tah chuan a nu tui lai a va kai tho ta, nu i lo tho teh tho teh, eng nge ni e? Engti tho tho teh tho tho teh an kai a hruai phei engti nizanah khan ka muhil thei lo amaw? Ka muhil thei lo ka nin tawh nak lai hei tak an barrel ah hian sazu ta lian zet zet mai a ni. Ka ning lutuk ka va tho a, ka va vawhlum alawm. Ka vuak lum chian teh lo leh engteh zu zuang chhuak leh thei lo leh. He tiang deuh chiah hi kan ni mai hian kan ram Kristian nun hi ka ti a. Kan insawi thiah a, kan insawi beh thin tehlul nen politics thi a lo tleh a, Christmas te leh eng emaw boruakin min han chhem teh teh ka hai lut tawh e sawi mai. Ro a zuang chhuak leh a. Hu hu te hi kan pal tlang hlei thei lo reng. Hei kan hma lama inthlan a thleng dawn a ti leh nghal. Chung a hian Christmas te nia tiraw a paper te pawh kha kan hma bak hi a to te tawp teh mai nia. An han zi leh vut vut anga maw Christmas an lo nia zingkung phel an han ti anga e. I pal tlang zo lo ang tih hlauhawm ti lo. Mahse Sena hian Krista hnenah khen bein kawm ta tih hi kan zirthiam kan chian chuan khalamin min ti buai lo. Party boruak thli pawh rawn teh sela chu chuan min chiah zawk ve lo vang an ti alawm ka ti lo va nia aw. Inthlan an hnaih tak tak chuan Kohhran hian rawngbawltu hman tur pawh hi a nei mang lo em tih keh tlat a awm. Tak tak a ni em ka hre lo a, party office lamah hian an phar sul sul zel a awm dawn a, nun tam nei leh lutuk te pawh hi that lohna chen hi a awm ve a ni. Saw lamah pawh a phar thei, he lamah pawh a phar thei, Lammualah pawh a phar thei, Vanapa Hall-ah pawh a phar tho tikhan a khatiang lutuk kha chu a tha pawh ni chuang lo. Lal Isua tan ding chhuak ngam a nih hi a pawimawh lai chu a ni a. Ani chuan a ti ve lovang min ti rawh se. Krista avangin ani chuan hetah hian engmah a ti ve duh lovang min ti rawh se. Rual pawk leh lutuk mai tur a ni. A, a nunah Isua hmel hmuh tur reng reng awm lo mai. Khenbeh nun hmuh tur reng. awm lo te hi a kan mipa lam tir lo khawp mai. Cross chu khen beh kan nihna chu kan cross put tur chu khen beh kan nihna kan ti a ni. Cross chu engtin nge kan put ang ti laiah hi kan sawi leh ta ila. Cross chu engtin nge kan put ang? Hei Kokia kan put si lo, kan kalna apiang a tia kan put hi hei kan rilruin pu han tih hian I Kokia cha kim pu ang deuh hi ngaihtuah tur pawh an lo nia. Kan kalna apiang kan put hi kan hming hi nia. Tumah Koki mahni hming an pu lu lu ngai lo tawh. Tihian kan kalna apiang hian kan hming hi kan pu a, a tumah mahni hming sawi mual mual pawh kan awm loh hi. Bazar a kal lut a ka hming chu va ti phei mual mual teh. Chutah in pangpar ruan a i phei ve chu ngai mai thei eng emaw thla eng emaw zat chu tumah mahni hming kan lam rawn mual ngai lo. Kan sawi fiah tum chu kan hming kan pu hian thleng ve kan ni na tih kan hming kan pu ang hian put tur a ni tih sawi kan tum a nih chu ber mai a ni. Thleng ve kan nihna kha engtin nge kan put ang tih kha kan sawi fiah tum a nih kha. Kan hming kan pu hian kan hming kan pu ang hian kan pu ang kan ti a ni. Hei kan hming hi kan lo lak mai a, kan pu a ni, mi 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 min ko chuan e ah kan ti mai a, hetah hian hming siak rawh tih leh kan siak mai a, tumah kan tal pawi lo ti rawh. Hian khawlai kal a hian Chanmari kawnah traffic point tukin her kual kha tikhan pui lutuk tak mai kal lai khan kawng chak in atang khan Tawia an rawn ti che a, Eia an tih pah khan i hawi chuan ka hming chu Tawia ania, ka hming chu Tawia ania, kha Tawia ka lo kal e, Tawia ka lo kal e, tumah an ti ngai lo tawh. Min ko ve leh ei kan ti mai a ni. Mahni min tumah kan sawi kan sawi lo. Office ah pawisa i la chhuah dawn a maw? Tah hian nula i hming chiah rawh le, an an tia in ziak dawn chiah a, ka hming ka theih nin daih, tumah nin ti ngai lo, mahni hming theih nin chut chut in awm lo kha ka ro. Tah hian i hming ziak rawh le tih ve leh khan chuan ka hi i tia ziak ka ti nghal, hawi le pawisa tia kha chuan ka ki ka lo kal e, kha chuan ka ki chuan ka ki kha, hawi pawisa chuan ka ki ka lo kal mai nge is chuan ka ki tumah kan ti ngai lo. Han ti vaih teh. Comedian search lamah i tel ve te pawh tha phian zawk mai thei a ni. Tumah kan ti ngai lo, tah hian i hming siak lo tih chuan i siak mai, pawisa i la mai a ni. Mahni hming theihnghilh tut tut pawh kan awm lo. Chutiang chiah chuan khen ve kan tihna hi Vanpa ho kawtah te, Ramrualah te, maw Urlawksanah te, khawiah pawh Ramrualah hmun chungah, Sairangah, Ranglamah, Putah, Vairengteiah te luah pawh khen ve kan nihna hi kan hming kan theihnghilh lo ang hian hre reng rawh tih a na nih chu. Kei mi chu ka rawn kan theihnghilh min tlat zel van a pa ho pawh thim lai vel eng emaw pawh ho vel tih chuan theihnghilh daih zel mai a ti kha. Chutiang chu kan ni ang tih hi rawh a ni. Zaina hian Krista hnenah pawh chu then vei kawm ta a ti ang hian nang leh kei Krista then vei kan awm tawh a, chu then ve kan nih tawhna chu thenawmte nena kan intih thiam loh te, Kan nupa kan intih thiam loh te, a thimah pawh, a engah pawh, khawi hmunah pawh then ve i nihna hi tar lang ngam zel rawh, hre reng rawh, theihnghilh suh. I man hun tur zelah chuan hmang zel rawh. A ti tihna a nih chu. Hetiang ni lo hi awm ve thei a, Zomuana te sipai tan sawi deuh hlek. Zomuana te sipai tan tui leh hun sil tir a ti lo. Khawmuala tui leh Battalion ka tin pakhin in tui leh kan an sil chu tir lo. Tunah ding lam vai vei lam chek kan ti pakhin kha Khawmuala kan bawk a, kan au dual dual mai a. Lilu te khan in zir tir a. Tah chuanin kan han exam a, Battalion khat a tui leuh thiam ber ka ni. Certificate hi sitting room bangah ka tar vur mai. Tun thleng hian ka kawng ai hniam ah hian e ka che hlei thei lo hrim hrim a ti. A tak takah chuan chu a pil thei lo. Mahse, a tak tak ni lo ah chuan certificate a tar hu, battalion khat a tui lem thiam ber a ni. Mahse, a hlep thiam lo. Lal Isua khen ve thu te pawh hi a thu hian kan hre bel hun a, a tak takah hian kan hmang thei lo alawm tawh. Ka rawn intih thiam loh bak kaih chiah hian enge ka han ti nghal mai tawh. Aw ka thiam lo a ni keimah vang a lo an tih mai awm kha kan ti thei lo eng a ti maw? Krista nen a khen vein ka awm ta tih a kha kan theihnghilh thin a, kan hre tawh thin lo a. Chu chu a hman hun tur a ni. Enteh sum ei ruk tu te lo awm kha, tin zu te, drugs te tikhan kan hma rawn chhawp chiah kha. Krista hnenah khen ve in awm tawh a ni. Hetiang hi ti thei ka ni lo. Kan ti dawn lo. Chu chu Pathian thu a hman hun tur kha biakin a ringawt mai tui mai. Hmun dangah tui leh hlei thei lo tih te hi thil awm a ni. Kan hming hi a hunah kan hmang mai ang hian khen ve kan nihna pawh hi a hun a hman mai tur a lo ni chu. Ralthuam atan Kross min pek a ni a. Khawvel kan hmachhawn dawn nia ko hman ho te chuan enge piang mai hi chuan piang thar dik tak leh tak tak lo pawh i hriat theih lo va. Ina rorelna ni a lo thlen hunah chuan tah chuan a fiang. Chumi hunah chuan hming an lam anga tah chuan a chiang ang. Serei chuan a chiang tlat lo. Engpawh ni rawh se, he khawvela kan khawnzin chhung hian Lalpa chuan Kraws hi ralthuam atan min pe a nih chu. Kan ralthuam Kraws hi pu lo hian kan tei mai mai a hei. A Kraws hi nia put tur hi nia, Bible chuan put tur a tia, kan phun nasa ang reng khawp a. Khuti lah te pawhin ka lu la mual kawi tih nih ngawih Kraws in char char tih hian an lo nawi var, an phun chuah chuah mai a khawi ang ah hian a phun ula tih ang pawh chu kan hre chuang lo va. A rilru lama an thawk a eng cheng a niang chu Bible chuan kut tur a tia, kut mai tur a nia, phun loh tur a nia. A kan phun hi chuanin kan cross kut tur kha kan phun emaw tih mai tur hi ni thin a, kan thil phun a mawih rual hian a phun tute pawhin an chau viau tawh thin a ni. Mak deuh a ni. Kan chang in hun an lo tlungpil an lo ei eng emaw pawh hi chuanin keini pawh hi ei chhiat kan ni deuh ruai tawh zel mai a ni. Zaina hian pum ang lova tui te, pum ang lova ken chhuah te, pum ang lova rawngbawl tu nih te, pum ang lova kohhran zing a tel ve te hi thil awm thei tak tur a ni. Khawvel a nih tlat avangin buh lem leh buh tak chu ṭo zarah sela lei sun a tih avangin Zaina pawh hian He Kraws min pek chhana hi ralthuam atan a ni. Engati nge terrorist te hi an lawm em em kan tih chuan an kut a ralthuam awm hi mawle. Bible si tak tak hi chu ti teh chiah kan hlauh bik bik nasa duh awm hlei nen tiraw. Mahse an kutah ralthuam a awm chuan a kawhmawr lam chan chuan phar vat zel tur a tha ber. Ka ti nih loh chuanin hmeichhia te te tih maw chip pawn an kut chhuk chal a chet chuanin khi ni mai. Chuvang chuan an kut a ral thuahawm tak avangin mi hlauhawm an ni mai. Keng lo ve ve ni la kan inhlau bik na ang tawh. Mahni ke si pui ngat te phei chu kan hlau tak lo. Ka pian vang ni. Chuvang chuanin Kohhran hoten kan ralthuam Kraws pu lo hian nun kan lo hmang mai em? Zainah hian ralthuam keng mang lo te a tah mai mai theih mai a ni maw te kan ti a ni. Chanchin Tha Manusia kum 14 chang 27 na nun atan han sawi kan duh chu. Engvangin nge Lal Isuan he nia ram bia ka chhiarah khan tu pawh mahni kraws pawh mi zui lo apiang chu ka zirtir thiam mi a ni thei lo vang a ti a ni. Chu kraws pu lova kohhran zing a tel ve chu Lal Isua zirtir thiam mi a ni thei lo. Cross bo te Lal Isuan a zirtir thin, chutiang mi chu an lo pass thin a ni. Pu mang lova tel mai mai hi thil awm aw tak a ni. Chuvang chu China hianin kan cross put tur hi hre mang lo te hi kohhran zingah kan tam mai a ni maw te ka ti thin a ni. Tum khat chu ka pakhat in thu sawi a, a thusawi lai. A thil sawi tur a theihnghilh a nih kha. A nih vang lai thluk deuh tak tak mai khan thil sawi a. Hla pakhat duh em em mai ka ni. Ka theihnghilh ngai reng reng lo a, ka thinlungah hian a cham reng a, a theihnghilh tlat. Nu hovin e a la sawi phal lo a nih chuan tel lo chang. An sawi tha leh hla pakhat duh em em mai ka ni. Ka theihnghilh ngai reng reng lo a, ka thinlungah hian a chang reng a, a theihnghilh ril tul awm a sawi chhuak. Hetiang he pa deuh hi kan nia. Enge duh em em kan ziak reng mahse a hunah kan hmang thei lo lai hi kan ram kohhran buaina a ni fo. Zanawi khen ve kan nia hi kan hre ngai lo a ni lo kan hria mahse enge a hunah kan hmang thei lo tak mai hi kan buaina a ni. Kan thianpa te nupa in ti thiam lo kan inthen dawn ta nu berin hei pawh hei pawh ka lei hei pawh ka tia sengkhawm chu laia sengkhawm run tawh mai chu ta tha ve duh pawh ni se lo pawh heuh rual tawh mai e khai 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 kha tiang tur a ni ngai lo tia e cross Pathian thil tih theihna cross tur te pawh kan ngaihthlak thin kha maw. Ka ni ngawi vang vang a, Nia, ka hria lo, ka hmang duh lo a ti a nia. Zainah hian hre reng chung sia hman duh lo hi awm thei mai lo. Khen ve kan nih hi hre reng chung sia hman duh lo hi awm thei a ngem? Buaina leh harsatna eng emaw thlenna kan tuah a, khen ve kan nih tawhna tin chhuahpui duh lo hi hre reng chung si hian a awm thei a ngem ka hre lo va. Kan lo awm ve palh ang tih erawh chu ka lau tawh mai. Chuvang chu Sela hian Krista hnenah khen beiin nang leh kei kan awm tawh a ni tih hriain chu khen ve kan nihna chu zanah pawh zingah pawh chhunah pawh ni rawh se i tarlang zel ang u. Drugs a lo kal a, zu lo kal a, nula tlangval a lo kal a, politics thil lo tle a, sum leh pai thil lo tle a, chung zawng zawngah pawh chuan Krista hnenah kei chu khen ve ka ni tawh ti a, Lal Isua tana model ropui ni thei tur leh Isua tana ding chhuak ngam ni hi Zaina hian kan tan a pawimawh dawn a ni. Biakinn atanga kan chhuak hma chu chu kan tih nghal tur a ni dawn. Kan thiante a rui thin te, kan thiante inkhawm ngai lo te, vawi chanu chu inkhawm lo mai rawh. Pa te i lawm ang, dam lo i kan ang, chumi khamiah chuan i kal ang, an ti thin a. Nimahsela e, nang leh kei chuan Krista hnenah khen beh kan ni dawn i tih hre rengin chu tak chu kan hman hun tur a nia e. Kan ti ngam tur a ni. A mak a nia, ka indai e, ka Setanan min thleh na te pawh i mak hi ka ti chu. Inkhawm huna inkhawm lo a tam lo kang tlat mai te hi ka hriat thiam loh zawng a nia. A tam lo a nih chuan e, a leng lo a ni ang, inkhawm vanah va tan mai tur. A lo leng phei chuan tan a ngai lo a ni mai. Inkhawm chhulh thlap mai dam lo han tan te hi an dawn a mawn le ti ka ti a. Sual a hian ngai mai a, sual ni awm lo a ni a. Mi mang ang dam lo va tan te chu tha lutuk a ni a. Mahse, biakin kalsan leh biakin ruak khawp leh inkhawm khawp em kalsan khawp a, thil i tih vaih chuan vawi khat i tih tawh chuan a dawt leh pawh i awlsam tawh a. Chuvang chuan ti miah lo ila tha a ni mai. Kohhran program awm chuan tah tel tlat tur. Chu chu kan tan a pawimawh a ni tih hi i hre thar ang u Zainah hian. A lo tui lo deuh a, a lo ro deuh emaw, inkhawm kan lo tlem a, kan lo tui nghal lo a nih pawn inkhawm tlat tur. Rawhbawltu phei chu inkhawm tlat tur. Kan ban tlai a, ka chumi kha mi a tih loh tur. Ban ma mai tur. Kan ban tlai vek chuan biakin a ruak mai ang. Zaina hian khen ve kan nih tawhna hi tuna kohhran chauh lai te heng hi kan hman hun tur a nih hi. Kan tinchhuahpui hun tur a nih hi. Kan kohhran a nia chauh chuan Lal Isua ropui nana theihtawp kan chhuah ve hun turah hian kan chau em em. Ralmuangah chuan a awm a, ralmuang em em a, ral. che chuan a awm a, ral che em em an ti a. Mi hlim leh an hlim em em a, hei ber hi an han hlim lo leh a hlim lo leh em em a, upa te reuh leh sawi sen mar mar. Khatiang nun te chuan khen ve a nihna hi a la pawh zo lo a nia a ti lo. Ulo ka zenah hian Krista rinah khen ve kan nihna hi engtik hunah pawh kan hming kan theihnghilh ngai lo ang hian a huna kan hmang ang chiah hian khen ve i nih thawhna hi rawn dinchhuahpui la rawn hmang thin ang che. Chu chu Lal Isua ropuina tur a lo ni dawn a ni. Lalpana thu kan zat kan rawn insawmsak ṭeuh ang che.